Pathian tu thiang lim lo ngai thla ilangin Daniela bungruk chang somni pani le somni le pathuma ka pathian chuan nawan tir ko aron tira sakai bak nei ka te ati chi pa engma mitina love at amit mua chuan soisel bovin ka oma tin ichunga po olalber poi engma ka khoi love ati a ti chuan lal chu lom ta ema Daniela chu pu kata lak chu tur thu peta a chuti chuan Daniela chu pu katan la chuaka nalai reng ama omlova apathian rin tlatawangin lalparathu malmin som sakro se amen harsat nate mang an nate lungai nate kan chunga hian a thleng fo thina chung te wang chuan kan mang anga kan chi aya kan boi fo thina ma se hi kan hriat reng atana thil poimo tak ni in ka hriat ve thin chu Daniela tan sakai bak nei ka lalpa pathianin achip tir theya Israel fatitan tuipui sen athen sang thei ani chuan I harsat nate imang an nate ilungai nate kha ibuai na zong te khang zong lakata kha pathian hian a hruai chuak thei che a khata tang khan a chan chuak thei che ni ti kha ring hel lo la pathiana be seina nei tlatin ama lam hoitlat zel turin kanin fui thar ve ni selangin chung kan harsat nate kan mang an nate chu indel be tir mai lovin lalpa lam enila Daniela te pathianin sakai bak nei pu ka pailuin omma se sakai bak nei ka chip tir thei tu pathian kha kan pathian ani tlat awangin chu pathian chuan min om puyang min than puyang ti hi lo ring hlel hau suang che o